le thon thu kan ngai thlenga tun tuma hianin mipa naupang fel Henry ti a chhun zawm na kha kan ngai thladawna ama sami kha in lo la ngai thla lo chuanin kan soideu zoi zoi nga mipa naupang pakhat anu nen chaw a awm mipa naupang kumruk mi vel lek kha nia anui la dam lo sana thi mai turani kha ferry tran puina in kong hrang hrangin anu chan chhuah dan tur ngei tu in thil hlom tak tak a pal tlang chhowa chumi a kalkawng chu tuna kan ngai thla chhun zawm dawn ani chumi hma chuan soile soihnu ka channel te in lo la subscribe lo ni chuan khawng min subscribe sak turin ka ron som chewa tin comment tha deuh deuh te lo daula a hlim om thei thin lutuk ka ti kha chuanin lo like a lo share turin ka ron ngel bok chu ni le thon thu kan lo ngai thla zawmang Henry chuan tlang chhip thlennan darkar chan ve chauh abak tawng tia chuan khuar khurum zau tak mai hi a thleng ta hlol maya a zau em wang chuan hanzuan kai mai chi zia zang anil si lova a thu mel em mai box sia khuar khurum mong dei lo hi a ang bera Henry chu a beidon mai han beidon mai atum chuang lo chu khuar khurum ko tlang chu a zo zela a topa chuan a kwal tan na bok chu a thleng le ta chu tiang ani chuan chu khuar khurum chuan tlang chu a hwal ani ti a hreta Henry khongai thlaka chuan a van van duai thlak tak em engting nge ka ti ta kang harsat na pakhat ka kal san zo chopa a ai harsa zo ka ma alo om le zel sia he tiangin he khuar khurum hi ka pel thei reng reng engtin nge ka pel thei reng reng ang ni atia chuna khongai thlak tak mai chuan a voi khatna ta na mi tui ron hnam ti chu a hreta ni chu khuar khurum chu engtin nge motak a kal kai thei dan a om lo motin a han en kwal le a ma se angai na reng a om bok se lo lungai tang mai chuan chulai chuan a thuta chuta hlom tak mai a ron rum ngul ngul ri hi a hreta a han hoile chuan a pia pen som vel lek a hla chuan chinghne lian em mai mit al sen phut mai hian alo en rang mai chu a hmuta ni chu chinghnia chuan o hlom tak mai hian enge kalal rama hian i ron zona a ron tia naupang chuan puching kanu damlo thimai tur chu hnim chi khat che in a chan him theya chu hnim zong chuan kalo kalani he khor khurum hi min kalkai puila chuan i chia hlorin om tak anianga ti turamin tu ka piang ka ti zelang ti in alo changa chingnia chuan ani chuan kanau karam hnoi chunga ka in fiam na ang chi zong zong sawa le ramsa te min man sak theya chung te mang chuan pai te le a hem hin te isiam thei chuan he tlanga gns rin na in khuar khurum le lama chuan ka hruai don chenia helai thingkung bula hian man roma mo turang zong zong iman na tur le isiam na tur te I hmu theiang I tho zo huna min lo ko donia atia a soi zo chuan a bo le tani Henry chu a hwai sen le ta sota leya thalle amu te chu ala varung ramar vashit te le chulai aka thei om ang zong zong te chu akap tranta ma se van duai thak takin engma a hriat thiam lo wang chuan a engma chu a that lova niriat chungot mei chu veilam le dinglam te om zenei lovina kapa atopa phei chuan a chawin a beidong hle maya chutilai tak chuan a zin kong a zo laia a chawak chan chhuwa kha alo lang ta hlol maya chu chawak chuan kanuna der thong taka a om lai kha min chan chhuaka kamule thuayang chekati kha ka thutiam hlen turin ka local ani hi chingne la kai thutiam I hlen lo ani chuan ramsarap thlak dewa a chantir don cheni miron zuiro sapel turin ka chuak dona sate lo char khoma lo siam mei turini chu iti turani mai aron tita a sei zo vele chuan chu chawak chu ram hnoya thingkung chung vela te chuan a thlok kwal tanta a hmuile a tin te mang chuan a hmu phak chin ho chu a that ta vek maya ani na taka phei chuan chung nizale somnga chung chuan ransa sawa theleiram ar washit le wahmim ti vel da chu makta duai khat nuai riat singruk le zasari somni paruk lai mai amana chawak chuan a that vek ani Henry chuan an hmul te chu potkong veka an vuna lipa a chan soma a chhuma a hem min boka ani lo le paya te a siam boka engkim siam zo ani a felfai taka rem thap ani hnu chuan chawak chuan dam takin le Henry
harsatna pakhat pal tlang tur aloma ma se chu harsatna chuan ka pui thei dawn lo che ni ma se beidong mai suang che ferry felte chuan fa te hmangai na chu an veng him tlat thin ania atia Henry an lom thu a hril hman ma chuan a thlok bo ta dei mai ni chuta Henry chuan chinghnia chu kota a hnena chuan puchinghnia heta hi iram hnuaia sa zong zong te chu I thu pek ang khan ka siam vek to a tuna chuan helai mun har sa tak hi min kal tlang pui thei to ngem ti in a zot ta chinghnia chuan vahrit chu a han en chianga thehlei hem min chu a han cleara a han tem ri mak maka pai chu a en chin boka a hmui le a fai pa chuan nang hi mi pano pang fel le huai sen takini hi I boina man chu ka pe don chenia tianga tlanga chinghnia chuan I hlo tur a pe lo che an ti lo na turin atia chu tianga a soi pa chuan ram hnuaia atan tiang a peta a nunna hnim chu ilak zo huna chuan khovela khoilai apo kalduna ineina pianga ani mai he tiang chunga hen chuang la I sokor alo ni mai donani atia Henry chuan chu tiang man tlak lo lutuk mai chu ram hnuaia chuan pai mai hi adua ma se mi hoi hom tak mai ni adua bang chau chuan nui sang hian ala chinghne na chuan lom thu a soi luama chuta chinghnia chuan Henry kan hunga hian lo chuang ro atia Henry chu chinghne hnunga chuan a pakai fata chuta mak tak mai hian a zuang thawa ra lelam chu a thleng tangal maya Henry chu a chuka chinghne na chuan lom thu a hrila a kalna tur lampan chuan a kal le ta char mai ni thil hrom le ha thak tak te baka thil hlom tak te a pal tlang trau to nu chuan Henry chuan nun na hnim lo zamna lettuce chu awahuta a top pa chuan a thinlung chu hlimna in a lo khatta a kalpa reng chuan a hoi chho wang zela chutia a hoi chho chunga a thei anga a chaka a kal zel lai tak chuan voile khata khwara hian atla tamaya hnungzong chuan a tho wata a velte chu han en kwala tuile chir hlirin a lo hual maya a zawin a thui em mai le ngala a top na tur lai o mangpo a hu phalo hiala Henry chuan rin hlel rual lovin hei hi chu chaw akin harsana pakhat dang tia soi kha ani nge yang harsana dang tam tak po ferry be fai san te puina in kalo pal tlang hlom to hei po hi pal tlang turin min puile nge yang chu ama nge khani min pui tura arpa chaw ak le putar te milian le chinghnia te ron kaltir tu heta hian do thei takin kalo nga ka ni chuan tunrum chu min pui po arem tinge yang chu atia chutia a soi zo chuan Henry chu khor khurum top na zon mu tum chuan akal kwal tanta ni chungot mai akal kwal nu chuan abul tan na mun chu a thleng le tamaya ma se Henry chuan chu lungai na ra man adulwa beidon atum reng lova chulaya chuan a thu te a helai mun hi tlang jinesin ka kal tlang min phal sak ma lo chu ka che son don mi alo atia Henry chuan a soi zo man chowa zo te lian em mai hi aron lang tamaya ring tak le rap thak tak mai hen aron miau vela a beng te chu atingong lo chaw maya chuta chu zo te lian tak mai chuan helaya hian ngei ron tia ka voi khat hamna che ka ti thler som vek thei che ti ishen ange aron ti chur maya Henry chuan pu zo te iti thei nge yang ti chu ka ring hlel hau lo ania ma se kanu thi mai tur nu na chan him nan helaya hian nun na hnim karon song ani ti hriat chuan chu tiang chuan min ti lowang ti ka hriani I khwar khurum hi ka kal tlang min phal sak chuan ka theni phot chuan I lom nan eng po ti ka huamania atia zo te chuan I tiang bo ani chuan longai thate I om dan hen min ti lomani chu bang chuan helaya sanga zong te hi min lak saka min man saka chi I ala min siam sakani chuan he khwar khurma tang hian zo terin omna wangin ka hruai chuak angche atia Henry chu a han kal deuh chuan sanga mana tur nga kwai te a cha tur te le len te baka len khang te man ro chi hrang te chu leya chuan a muta Henry chuan len chu alanga la thattaka adeng ani chuan sangha tam taka man theianga
anga kwai ti velai te chuan awan le pui thei jok ngei a ring boka len chu a han deng ta a uluk tak chuan a han hnuk chhuaka ma se le ban doi thak tak mai sanga pakhat te ma aman se lo beidong reng tak mai chuan Henry chuan arang tok lova a ngaia len chu a han deng le a ama aya dim chuan han hnuk chhuak le a ma se engma laman lo cheu maya Henry chuan do theina anei boka rinom tak mai chuan ni som chungot mai chu adenga ma se sanga pakhat te po alaman lova chuta meu chuan len man chu aban santa a len khang le nga koi te chu mang le tran ta darkar khat anga ka darkar ni angak le a ma se asacha te chu sanga pakhat te po in an ron ei se lo mun dang danga chuan a han in son kwal vela atopa phei chuan ein son kwal kim ta veka tai matak chuan ni som panga chung te meu chu a beina a sanga pakhat te ma alaman ta chuang lova chuta zet chuan angai na a hreta lova ati tur topna a hlam chia tu feiri fel tak bem fai sin te chu angai tua chuak ta a lungai tak mai chuan a thua a vel chu a en kwal vela chuti lai tak mai chuan voile khata tui chu a ron so bor bora a utok chan chhuwa to ngei me kha a lo lang ta hlol maya ani chuan Henry kanun nei chan hima tuna chuan ka ron chan ve che ka du ni tlang zo te thupek hi izom lo chuan atuk thona ta na e mei ton che ni sangha te la chu i man thei box si lova a chan po tui hi a thuk sia among lama anin sa seng zel box sia ma seitan ka han chet vel hi min lo phal sak phot mai ta che rongbol turin mei lo chemla i bel te kha chi alna tur khan lo buat seiro sangha te chu koron lak sakang che atia a soi zo rol chon utok chu tui a chon a zuang lut tanghala Henry chuan tui a han en chuan tui mong lama in ti siang na engemaw om ang mai hian tui so phul bo mai te chu a hmu theia reilote a chuan utok chu ron lang le ngala salmon sangha lian fashan mai aman hi aron keng chuak ngala Henry chuan salmon chu alo don son man alo dong song man tro alo da son man tro kang tia chuan utok chuan carp hi aron keng chuak le ngala chutiang chuan ni somruk chungot mai chu utok chuan a hna chu rim tak mai na thoka Henry chuan sanghalian te chu alo siam zela ate te ho chu thingbarela chi alturin a thak zel boka atopa chuan thani lai alo ralta utok chuan tuna chuan sangha pakhat ma anom to lo tlang zo te chu i ko thei to ang atita Henry chuan lom thu soi pa chuan chi bai tumin aban a han phar chhuaka utok po chuan anin thian thatnan ti in a ke hu hlup mai chu alo phar chhuak ve boka Henry chuan lom takle ngai na ti hriat tak hian utok ke chu a hum saka ti chuan utok chu a kalbo le tani Henry chuan sangha lian ho a siam tele ate ho thingbarela a al ho te rem thatnan chuan ni som panga hun a hmanga ti chuan tlang zo te chu a ko tani ani po chu lo lang ve ngala Henry chuan puzo te heta hi i sangha tur siam min sa tele al sa te chu an ome tuna chuan i thik tuam ta kha lenin ralle lama son min throi kai thei tongem atia zote chuan sangha al tele asiam te chu a han tem dan dana a hmuya le zau hnu chuan anui ta vura Henry hna chuan mi pano panghoi sen takini hi le i do theina le tor chelna te hi karul tong che tlang zo te chuan a chia hlo chu a hlo pe du lo tia an soi ani lo nan atia ti chuan atin riam tak pakha chu thlona Henry hna chuan a pe a chuta i lo dam lo emo upatariawa in riat chuan he ting hian i chalkha sik ti rang che dam lo na te tor na te le upat na te chu abo vek mayang he thil mak ti thei tin hian imi hmangai zong te le nangma hmangai tu te zong chunga po ain ang rengin tangkai na aneyang atia Henry chuan chu zo te tin chu ala athin lung takin lom thu a soi boka zo te tin thil ti theina chu man ngal mai adu boka a chan po a chaw em to ni ti chuan chu tin chuan a chal chu han depa a dep man orang tia chuan khum a tho san hlim hlol ang mai hian harwang le thatho tak mai hian om ta ngala zo te chuan nui vur chung hian alo ena chuta tuna chuan kame hen lo lon ro le atita Henry chuan thoi takin zo te mei chu pan ngala awa thuta a thu
fel cho bang tia chuan zo te mei chu a ron sei ta vak mai a khwar khurum le lam thleng chuan a fan phei ta ni zo te chu za taka chi bei a buk zo hnu chuan pen za lek a hla a om nun na hnim om da huan lam pan chuan Henry chu a tlan ta ngala chu nun na hnim trona le ti sa a thlen ma chuan har sat na dang alo om le mai hlau chuan a khur deuh dar hial ani ma se har sat na om mi alo chuan a thleng phei thei ta gate a han zon chuan in hong sain awa hmuwa chan po huan chu alo len vak lo wang ani boka ma se le van toy thlang tak mai chu huana chuan hnim chi hrang mai alo khat tlat mai a eng ber nge nun na hnim po chu a hre thei ta hau lo mai ni chuta ferry bian fai san tein tlang chipa a thlen huna ferry te huan a thil ching tu doctor ko tur a hril kha a hre chuak ta a hlim hle mai ti chuan ring tak mai chuan a ko ta reilo te a chuan a bul mai a hian thom a hre ta hnim kar atang chuan patero te thuk phiana ai sang ho lo tur hi a lo chuak ta mai le khaburon zak zea a hnar tero te a chuan tarmit lok deuh hi a in ngata doctor kor adum fual ro pui tak mai hi a ha boka Henry hena chuan tero te eng thil ngei zona chuan eng tingi helai tlang chhi pa hen ilo thlen thei zoka ti in aron zota no pangte chuan doctor ferry bian faisen te hne atangin kalo kala kanu chu adam lova a thilek lek to nun na hnim rondil tur chen kalo kalani ti in achanga doctor tero te chuan za taka alukhum choi san pa chuan tupo ferry bian faisen te hne atanga local te chu kalo lom veke local ro kanaw inhim zon chu kalo pedon chenia atita doctor chu chulai hnim pik taka chon akal lu le ta no pang chuan zui harsa ati hle maya achan po ami zui pa chu apate sia hnim kara chuan apil dei zel box ni atopa chuan hnim buk tak ama alo to bul chu an va thleng ta doctor chuan ei patang chuan hnim tan na chem hi aron phor chuaka a bor chu tanin Henry chu apeta hei hilala ferry fel tak ben faisen te hril danang chein i mang don ania chuan ikutata om hran tir mi aswang che engwang po in ida thlani vai chuan atlan bonga I mule le to ngai hau lawang atia Henry chuan lom thu hril a han tuma ma se chu doctor tero te mai chu hnim kara chuan a bole ta dai maya ama chau chuan a ding taran maya chuta in ka thlen thuai theinan enge ka tiang le ka kalna lama let le a ka har san ton to zong te ka ton le vek do ka tong le vek don ani chuan ka hnim du tak kanu ti dam le thei tur hi ka hlo emo ni om sia ti in na ngei to chu vele Henry chuan ching hnia in tianga pekha a hre chuak ta a hlim hle maya chuta ole tiang chu han hmang chini la ina min roi thleng thei tur khopin thil te theina chu neem atia tiang a chuan a thua in lama ho adu thu chu a han sam ta ni chuti rol chuan bo ro ka choi ka na ni ti in hreta chuta kol phe ang me chakena thoka mit khap kar lek chungin anu khumbula chuan a om tareng maya chu vele anu lama chuan a zuang phei ngala awakwa ta ma se nu chuan a lo hmu lo mai ba ka a thom por lo la hrelowa chu vele hun po khoral lovin nun na hnim chu anu hmuya chuan avasik tir ta chu vele anu chuan a mit alo menga Henry ngonga chuan a lo kwa ngala kanote kaduat Henry kadam lo na ma se kadam trep to in kashia karila tram hle mai aron ti chung maya chuta Henry chu han en chiang le a makti tak mai hian engtinge ilo thanlen em theya engtinge ni relo te chungin ilo danglam thei em a ti na zo hlut maya ni Henry chu alo thang nge yelom ina chhuasan atang khan kum ni le thlasari le ni ruklai liam to tuna chuan kum som atling trep to ni chan na hun anei ma chuan tukver chu aron in honga ferry fel tak ben faisen te chu alo lang ta Henry chu ron ko a chuta anu mut na lam chu apan le a Henry apal tlang zong te le ator na zong hlom na ma chon dan te chauna ator dan te a hwai sen na le ado theina te ama a that na om te chung zong te chu hril ta feka chutianga ferry a han fak vel chuan Henry chu alo sen deuh tran anu chuan
a awm a lo kwa a fop molh mai a chutianga lawma wang mit tui nena hun an hman zawh hnu chuan ferry chuan Henry tuna chuan putar tero tele tlang milianin thil a pek che kha i hmang tangkai thei to ang atia Henry chuan bom tero te chu phor chhuaka a han hong ta chu vele a chhunga tang chuan hnathok mi tero te khwai ai point an lian lowang ti tur hi an lo chhuaka pindana chuan an khat mar maya chople chilin nan thok tran ngala minute som panga vel chung lek chuan in hnum le moi em mai huan moi takina hual vele ale lama thing hun cha takle ale lama phul rei tup mai om chu sa in an siam zo ta meya ferry chuan heng zong zong te ita vek ani Henry mi huai sen million hnim hliang nei khan atul ang chu ala khom sakang million hliang nei khan atul ang chu la khom sakang che zote tin khan ni hrisel na le i du tak hrisel da kha aven sak don che ni dam takin le Henry him takin omla dik na le fa ni na a mangai na te khan loman anei zel ti kha theihil ngai suang che atia Henry chu a thing hala ferry na ku chu a fo turin a lo pe a anui sanga a bota ani Henry nu chuan khuma tang han thoa an in thar an huan thing mun le phul mun te chu han thlir vel hi adu ta ma se le van doi thak tak mai thomhno alo nei reng lo mai adam lo ma sak khan changle na turte an nei lo wang khan a thomhno te kha Henry lo hral tir vek to kha ania kare ka note khum hi ka chua san thei le nem thom toy mo phe khoke mo po ka nei reng le nem atia Henry chuan phur tak mai hian chung zong te chu i dei don a lom ka nu du tak alo tia a hnim hling nei chu a i patang chuan ala chuaka adu thu samte a han ngei to lai chuan a hnim wanga korfol te linen puan le phekhok te chu anu tan te le a in an ina tan linen puan dang te po han ngei to a chuti rual chuan an chhuara chuan linen puan alo in tiang to ur maya anu chu beram hmula siam korfol mon tak mai hian alo in thuam zai to Henry po chu thomhno pol moi tak mai alo hazaya amil tur phekhok nen an pani chuan an hlimlu tuk chu an tre chel chul maya anu chu khuma tang chuan alo zuang thowa an pani chuan in chung vela chuan an tlan kwal roi maya engma reng an du lo mun tin maya chuan an furniture te chu a tha em zel maya chauka ala chuan bel te ketli te alo tam hle maya ma se a chunga te chuan engma alo om hlom lova Henry chuan an hnim hling nei chu a han hnim le wanga chuti pa chuan zanria tui taka du thu chu asam le ta do ka na ron lang hala achunga chuan soup alo khuvut futa beram bop arla hem min le salat te ain chhop boka kum thum chung cho e ngai lo pum nen chuan do kan chu an kil ta ni soup chu rei lo te an hop zowa beram bop chu an ei zo veka chuta arla hem min chuan salat po an ei zo le ta anin ei por el hnu chuan anu chuan Henry puina in dokan puan khu chu hlipa thlengte an sila chauka chu felfai takin an rema lenen pon thar an nei ta hmang chuan an khumte an siam duna hlim tak main pathian li an ferry fel tak bian faisen te nela lom thu soi chungin an muta anu po chuan a fapadu tak mai Henry nena chuan lom thu a soi bokani chutiang chuan hlim takin an oma engma dang reng an mamo lova an hnim hling nei chuan an mamo piang a pezela an tarin an dam lo to lova an zo te tin khan an dam lo na te ati dam zel sia an tiang chu an hmang ngai lova a chan po an omna chuan an hlim mo bang chuan khoi ama kal chak na an nei lovani Henry chuan an hnim hling nei hmang chuan bong pui pahnih le sakor thatak tak pahnih an ni tin hmanata na tangkai tur te chau adil boka engthil uchuak ma thomhno aniemo ei tur aniemo adil lova chutiang chuan hnim hling nei chu an kol tha khiau maya an thi hun lai om po hriat ani lova rit dan chuan ferry telal nu chuan thi theilo turin a siama alal ina hruaya chuta chuan tun thleng hian damin an lome an tiani chu ale khazong khani to ta